Dudu soy ngan riakang puile viawang democracy ram dudu soy thiana nilo dudu soy theina Mizorama kan han hi chu awan nei thak te e keniang duang te hian sarkar hi ka soi sele thuron ka pe e te hi kan han ti ve khanglang hi chu aro pui te e idi amina angin freedom of speech chu katiam thei chewa freedom of after speech chu katiam thei lo cheu min la ti ve hri lo wang mai hian du hian kan la pot ve mai ani hi pathian thu emo sarkar emo kaushan le khotlang thil te pol le mimal thu te hi soi thei na mun chi sanga adu duin kan du kan soya abik takin chanchin bu lama hian a thenin science lam thil ro pui tak an ziaka a thenin history ngai nom tak a thenin khovel le sarkar sang le ram sang kalphung le omdan bengwar thak tak an ziaka a thenin pathian thuril tak le bible apo kan hmu phak lo min tiwar thei thuro pui tak an ziak boka mizo hi mizo tong min zirtir to kan om boka thuril thapui le zirtir na le kai hruaina thak tak ziak an om bok mi te zirtam na le chiar tam na an zia taimak na zar hlok na chu keini na thlonin kan lo tel ta hlo thin ani chutiang kara chuan keini ang level niam lampang po hian kan phak ang to ka kan ril ru vei zong thu lokal deuh chu za na chang po shelowin war deuhin kan lo au pui ve boka a chhuwa tu lam la chuan nang chu i bol amol e mai tibik lo chuan an lo tilang ve mai boka tu te emo chuan arukin min lo nui zat viawin min lo ngein min lo ho viau mai thei bok idi aminan adu lo zong deuh soya general te chu kongka an chhuwa ruala hnung lam atanga akap hlum thin anga mai chan le walau taka khak fok tu kan la ton lo wang chawa mol pho lo wala himdam sham kan ni mel du soi theina zalen na chu kan nei e mase kan soi chan te le kan soi chana te din hmuna inda thiam masak phot hian eng thila po eng thuwa po tu chunga po kan thu soi dan ki hi chu thak atul thin om mange kati thin right to freedom of speech kan hriat larna le kan tran chan kan chang choi na ber chu sarkar soi sel na a hian ani bera tu party sarkar po ni se kan ram sarkar angte hi chu na tak le diriam taka soi sel boy hi atulem o kati thin sarkar kan ti hi thir tum tlang lian pui emo khol ro pui makle danglam tak emo du her chuana khol emo pathian ang deuh ro emo kha ani lova kan kom thang kom chak pa kan veng thenom pa kan khopa kan mi hring pui kan mi zo pui tho kha ani thantlin ani rual khan thil danglam tak an ni ngal ngot thei lova thil thazong zong chu ti du le ma sela an ti ngal zung thei bik lo ani ti hria thiam pui ve te hi a tha hle an danglam na chu thantlin an ni rual khan an kuta thu nei na le thil ti theina a omalom kan ti mai thei chu thu nei na tak chu man film khur angai ta mmc ani chumi baka sarkar le department te hian dan hnuaia kalphung omze nei fel tak ani kwal chhong do ti te hi hriat puila tun sarkar hi chu an sarkar tir khan chief minister berin mipuita na olsam zong zela kaltur kha atia mase sarkar kalphung le dan zong kha chu ti dang lama kalkan ngal vek ngot thei ani bik lowang department bungro hluile khol le thir sia vel hengatan ma ni to lo an mani po in nok an ti em po dan anga tiral tur chuan akum tel adu thin ani dudua tiral ngot thei ani lo tin thil tha ti tur chu alen po le akal kong athui ti te po hi hria ila thil chu engtin nge akal kwal mek engmutan nge om ti po hrelo hian kan thil hmu dan le kan hria du dan chu kan man mo lutuk
vang hian sarkar hi kan dem le vak mai thei ni in alang then ka te pei chu kan du am le masial luat wang te po ani ang then ka te pei hi chuan thil tha le sarkar tha le chak kan du wang po ni in alang lo sarkar chu ti mual pho le diriam kan chak ve hrim hrim ni na hriat ti sual nei se ti chanin kan changa tongkam na tak tak le kan thiam dan bera tongkam deng khong tak takin sarkar kan be thin miram kal dan tha le thalote miram hruai tu thil ti dan tha le thalote hi kan dap khoma sarkar tha le thalo tong danga an soina te hi kan han fom khom vela chutiang mang chuan keima ni sarkar ngei chu kan elsen ta thin ni te hian a hriat thin ani hetianga keima ni mimal du thu sam thil tha ni a kan hriat zong zong dap khoma mani po in kan tlin ho lo tur manga a che thei bera in ti hiam thil tha a thlen lawang a chan chu sarkar kan ti ber hi engdang ni lovin kan mihring puite tho kha an ni a ril runa thei thin ur thei tlom ngaya lave thei tho buai chawle ha ve thei tho an ni ti te hi hriat ve fo a tha ani mihring ve tho thu nei na nei si an ni awang hian sarkar chu ti sual thei ti dik lo thei ril ru thalo pu thei ana chang shelo thei ngai sak lo thei ani ve tlet awangin sarkar che zia chu kan thli thlai reng anga kan vengin kan soi selanga kan fin chhuah tur chu ani nge ye chu democracy rama mi puite dikna le chan vote tur chu ani ama ero chu thil tha kan hriat zong zong fom khoma thil thalo zong zong dap chuaka mani po in kan tlin mia lo tur manga sarkar vom ngeng ngeng hi chu a thaber lo hetiang mi te hi chu an mi mal nun chungkwa khotlang koshan le pol sarkara po thil thahlang du le thil thahlir ti thin le ti thei chu an ni bi kho lowang kan ram hruai tu te ti sual phone le mol pho phone an mani po in hri om an ti le em thin na chu keimani an mizo puite zinga pamham le masial duam miril ru kholo te le namdang kan ram ta na poisak nei lo poisa chia pathian tu ten thiam taka thlem an thlem thluk wang ani du thin tu party po lo sarkar se keini ram angle kan society a rorel tu te hi chuan theido pa thil thati hi an duin an tum thewang ti hi ringila nima sela mihring tu po hian kan du ang thlap thlap le midang du dan ang zar zar hian thil tha kan ti vek theilo ani ti hria in sarkar soisel dan tok le beisei dan tok i hre thiamang u koshan khotlang le pol soisel ching thin tu te hi a chunga om tha ve du tak tak lo thanem ngai ve mi lo a boruak po hre tak tak lo engangin nge ma an la ka engangin nge mala kan tum eng har sat na nge om ti po hre ve tak tak lo ril rupian sual awanga soisel nuam ti ve mai kan ni du chok hetiang mi hi chu eng thila ma le eng pola ma kan man tlak tak tak ngai lo bok tharau le ti salama ham thatna kan don lai emo kan om na pol emo hlo nei amin ruai tu te mit mei ven wang emo te hian min ngai thatu te lam din mun don mia lo hian eng platform emo atang hian pathian thu te hi kan han au pui chiam thina mani le chungkwa in ti salama mal som na kan chan lai min timang ang tu om lova kan hlim tlan lai kan hrisel na po a that viau lai te hi chuan lom ro u lom fo ro u engkima lom thu soi ro u anti piap mai te chu ol tak le nuam takani ma se englai po in mi zong zong din mun hi kan in ang vek si lova har sat na le mang an na nasatak lungai na le van duai na lo cham na le beidon na te mual pho na nasatak ton lai te thin ur na le lung oi lo na nasatak nei lai te le hrisel lo na tin reng ten min tlak buak lai hi chuan engkima lom thu soi hi a har thina sin a soi tu te ngei po in chutiang din hmuna an din chang chuan harsa an ti ve nge yang nasataka nek chep na le nek sorna
elrel na le dota beiron ni laite thin urna nasatak ni laite hi chuan engkim hi kanta na thatura pathian ruat ania lom taka torzel tur inti khum ngot te hi chuan beng afa lo ani chu wangin chutiang lam thu kan soi ani poin har sat na tok tam tak an omani ti hria in mi te din mun thlir chungin nima sela chutiang din muna han din hi chuan a har sa in amang an thlak thin ani ti na chang te hi hre thri ni la mi te thin lung kan min thei zok deuh nge yang hum sual dai te emo setana buma mek te emo hne na kan zil na thu te hi film khurangai khop mai mani din mun nuam felfilim ni na atanga te ringot lovin an din mun hre thiam taka tong angai ani kalta reverend chanchin moya bong kon in ahun hun hung lama athu soi pakhat ka hriat reng chu kan hrila a hrerenga a oi du lowa ati lui zel ani kha she om tuar ro se ti ngot tur ani lo ala hrelo ani kha a poizia hria se hetiang hian om lowang ati tupo hian thataka nuna thil tha ti a mi tha ni kan du vek ma se kan beng le rilru chuan hrema se keimani ya thil tha ti theina a om lo ani ti te hi in hriat thiam pui thinang o mi ten thin urna le rilrunat na nasatak an tor lai te ruam man na le thil tum thalo tak an nei lai te hian ti reng reng su a ho lutuk enga ma ngai su ponlang taka inti khum puat ringot te hi thin ti ur zual tu mai an ni thin mi chan mani chana in chan thiam apiang te hian fak an hlo a thil tha an ti thei thin alo chuan a rilru ang zelin kan thu soi le zia te hian mi te hne na om zia anei thin dudu kan soi thei dudu soi a thakher lo i thu in thiam a chan tir che anga i thu vekin thiam lo a chan tirang che ti ma thaya bung som panhi chang som thum pasaria khanin kan hmu ani video le kanin hmu le theu don ya